ole tuna hian sam thang kholu a kan oma chuan hei sam thang khawa in zahnih dawn hi in chung sen le hringin an hnawih mawi em mai a hei tlai ni tlak dawn tawh ni awangin saw lai tlai ni tla turin a chim chin hi hriang zau kan tia buk luih mai saw kawt chhuah lungdawh a ni a tah sawn siavel hming thanga thlan leh a bulah sawn puzoram thanga chief minister lungphun kan nei a tichuan hei khawchhung hi ti hian kan langa duang chuan a lang kim chiah lova hian an la kual zel anga khulai khu Presbyterian biakin ni a thlang khu uaime hall a ni a tichuan he laia komi kom thlang lampang khu bor deuh no khu sam thang playground a ni a khelhna field a ni tichuan ti hian tlang saw kan han la zel anga tlema zawng han sawi fiah duh lawk kan nei tichuan ni chhuakin tlai ni tla turin a la en phak chin piah a tlang hla ber lo lang saw awang chia kawt chhuah ro pui kan tih kan pi leh pu ten a thlan te lai tumapuk te awmna hmun kha a ni a tichuan somiliam leh tawhsa chu tiauhin mindang a bar maram a ni a chuan ti hian kan han la zel anga hetlai kan lak kualna tlang chung khi liamah khin vaphai a awm a chuan vaphai khuah khianin fiara tuite en tur a awm a tichuan he tin kan an kal pheng a tuna tlang kan lang sang lai tak saw tran tlang a ni a Burma lam zawng sawn a inchawng a tichuan a piah anglawah sawn thasiam a seno neihna te awmin chuan chawngtui khua te awm a chumi ral lehlam chu Burma ram a ni tawh mai a chuan tian kan kal phei zel anga tran tlang tih a sawta tlang hla ber lo lang saw Burma ram a ni tawh a saw than tlang a ni tawh a chuan a piah a hetia nai deuh a tia tlang sang tuna lo lang leh chiah saw luh tlang a ni a luh tlang chu kan hria vek awm e tichuan he ti hian kal phei zel a piah lampang saw chu Burma a ni tawh mai a chuan hmanlai chuan kan pi leh pu thawm thuah chuan luh tlang leh tran tlangah hianin lian chawngtin leri puan banna a awm a chuan March April thla chho vel hian hemi inkarah hian vamur kan tih hi an thlawk kat supa chuan tran leh luh saw an kar tawn thin a ni an ti a sawn falkawn tran tlang leh luh tlang inkar zone saw falkawn khu a ni a hmani lawka CNA camp Burma Sipai Z fighter na a rawn bomna hmun kha a ni a heng sam thang khua te vaphai leh falkawn atang te chuan a hmur na hle a ni chuan kan pi leh pu ten an pasal tha te chawngtin leri te tual len na tlang tran tlang chu ti hian a hnung lampang atanga lak a ni a Burma ram chhawng zawng sawn ti sawn a kham vur mai a tran tlang te chu hrelo pawh kan awm lo ve tisawn helai tran tlang hnuai hemi fil deuh hnuaiah hian lam sialpuk a awm a tisawn kalkawng phei a awm a electric ban sil zawn engor tah sawn a lang thei chiah tlem kan zoom anga sawmi tlang hnai ber lo lang kham deuh saw lam sialpuk a ni a tichuan saw ruh ro te leh kan pi leh pu te ruh ro tam tak tah sawn a awm a kan lo pan lai phei chuanin kan en thin a tunah pawh hian hum hal a ni a la awm reng a ni
ti chuan he lamah hian kan kil le anga sam thang kholam hian lang le lok sela nai hmun vel hi pi le pu sul nu tam em awangin tisawn kal kual le anga chuan he ta sam thang kholu liam a sawn dung tlang awma chu lian siar lung len tlang awmna hmun ani a tichuan he tian kal kual zela tah chuan khawbung te zawl sei te sela sih sang sarih kan tih te khawbung khua te hnakung pui mual awmna te kha a awm bawk a heng lai chheh vel hi an fang nasa thei em em a hmun hrang hrang atang hian chutiang kan pi leh pu sul hnu en chuan an rawn kal thin ani tih kha kan sawi dua tichuan he lai tuna kan kal kawng chho lamah hian zopui phul kan nei bawk a chutah chuanin tui khuah te lawng te chi hrang hrang awmin phul nuam tak mai in ten sa riah theihna te awm a a then chuan a phul laiah te ten kan tih puan in ten kaih a tiang chuan khual khua atanga riakin an rawn kal thin ani tichuan a tawp nan luh tlang saw kan la lenga chuan he tin a kal phei zel a luh tlang bulah sawn khankawn a awm a chuan tihian hem inkarah hian farkawn khua a awm a chhûl a chi rawt lung te a awm a lam thuam thum kan tih kung ori hnuh luhna pûk te kha a awm a chutiang chu inhnaih te tein nikhat thil thu a fan theih vekin a awm a tichuan he tian tran tlang kha khilai zawn tlang sang lai tak hi ani a hian a tawp nan na lenga chuan khi lai zawn vaphai tran leh sam thang inkar tlang sang lai vel khi lal lula hmun hlui ani awangin lal lula pûk te lal lula sin hnu tih te tun thleng hian a lo awm a chung te pawh chu en tlak em em ani tih kha a tawp nan kan rawn sawi leh du ani tun tan chuan duh tawk leh phawt mai ang aw